Awle, ka thawnthu chhiar lo ngaithlatute a hmasain chibai leh vek u le. Pathian hruaina in kum 2024 kum chu kan lo thleng leh ta a. Kum tluanin Pathian hruaina changa kawng tinrenga a malsawmna lo dawng theuh turin duhsakna ka hlan mawlh mawlh cheu a ni. Hmanlai hian khaw pakhatah hian Fasha unau hi an awm a. An hming chu Sophia-i leh Eliza-i niin an unau chuan an inhmangaih tawn em em a. Nu leh pa an neih tawh loh avang chuan Fasha enkawlna hmunah an unau chuan an lo chhang liam ve a. Nu leh pa hmangaihna dawng ve lo an nih vang chuan an unau chuan an inhmangaih tawnin an inngaihsak tawn em em a, kawng tinrengah an invenghim tawn thin a ni. Sophia leh Elijah te unau chuan an banah lazai sen hi an bun ve ve a. An unau chuan lazai sen an bunna kut ve ve chu an dah dun a, An mitah tak an inen ve ve chuan thil tih theihna mak danglam tak mai hi anmahni tang chuan a lo chhuak thin a ni. Mahse, midangte an tihnat palh a hlo avangin Fasha enkawlna hmuna an hotunu chuan chu an thil tih theihna chu hmang chhuak lo turin Sophie te unau chu a hrilh thin a. Elizai chu hmeichhe naupang zakzum leh Rilruna hma em em mai hi a ni a. Elizai chu hmeichhe naupang zakzum leh rilruna hma em em mai hi a ni a. Chu chu an hriat avangin Fasha enkawlna hmuna an chenpui naupang dangte chuan chhaih nuam an tiin an ti tap fo thin a. A unaunu Eliza-i miten ti duh daihin rilru na takin an siam a ni tih chu Sophie chuan khawi hmunah pawh awm se hriat theihna a lo nei thin a. Eliza-i thlavang hauh tur leh hnem turin hmanhmawh takin a kal nghal vat thin a ni. Sophie chu a rilru a khovin a huaisen em em a, nu leh pa an nei tawh loh avang chuan a unaunu Elizai tan chuan nu leh pa leh unaunu nih kawpin englai pawhin a venghim reng thin a ni. Chutiang chuan Fasha enkawlna hmunah chuan an unau chuan inhmangaih tak leh thlamuang takin an cheng dun ve zel a. Nikhat chu an unau chuan fa a la turin nupa tuak hnih te hi Fasha enkawlna hmunah chuan an lo kal a. Sophie chu chhungkaw hausa tak mai te chuan an fa tan an la a. Elizai erawh chu chhungkua rethei tak mai te chuan an fa tan an la ve thung a ni. An unauva an han inthen tur chu an hreihin an lungngai dun em em a. Sophie chuan a unaunu Elizai chu tha taka lo inenkawl turin a chah mawlh mawlh a, engtik nia emaw amah chu a la rawn zawn hmuh ngei tur thu te a hrilh bawk a. Tichuan, inthlahlel em em chung chuan an unau chuan then hranin an lo awm ta a ni. Sophie chu chhungkaw hausa tak tenah chuan chengin nuamsa takin a nun chu hmang mah sela, a unaunu Elizai chu a theihnghilh ngai reng reng lo va, engtin emaw zawn chhuah dan tur chu a ngaihtuah reng thin a ni. Amaherawh chu a unaunu Elizai zawng tura in atanga kal chhuah a tum apiang chuan a pa chuan a lo dang zel thin a. Sophie chuan a unaunu zawng tura kal chhuah a duh thu te a pa hnenah chuan sawi mah sela, amah chu a la naupan em avangin a pa chuan a lo remtih sak thin lo a ni. Hun te lo kal zelin Sophie pawh chu tleirawl a lo ni ve tan ta a. Chu a chhungkaw tharah chuan a nun chu nuamsa takin hmang thei mah sela, a unaunu Elizai chu engtik lai mahin a theihnghilh thei ngai reng reng lo va. A unaunu zawn hmuh hlan chu a nghakhlelhin a ngai thin em em a ni. Chutih lai chuan dawithiam sual tak mai Hazel-i chuan Sophie leh Elizai te unauin thil tih theihna an nei a ni tih chu a lo hre ru kiau mai hi a lo ni a. Chuvangin, an bana la zai sen an bun ve ve chu ruksak dan tur a lo ngaihtuah ve char char a ni. Hazel-i chuan a ruahmanna te a hlawhtlin theihna tur atan chuan hna a thawk tan ta a. Sophie te unauin an hriat miah loh chuan anmahni chu tihchhiat tumin hma a lo la ve reng mai a. An unau chuan an awm hran rei poh leh an power chu a chak lo telh telh a ni tih te pawh a lo hre ve vek a. Elijah chu hmeichhe awm nem leh zakzum tak mai a nih vang chuan a tan hneh a awlsam zawk dawn a ni tih hriain Elijah te in chu a pan hmasa zawk a. Elijah leh a nu leh pa te hlim tak an lo awm ho lai chuan Elijah bana la zai sen chu a dawi thil tih theihna hmang chuan a va pawh chak ta a. Elijah chuan a theihtawpa la zai sen chu lo hum tumin a lo bei let ve chang chang a. A nu leh pa te pawh chuan tanpui tumin an rawn pui ve bawk a. Mahse, Hazel-i chuan a dawi hmanga Elijah nu leh pa te chu lo bei letin hliamna tak a tawrh tir ta a. Elijah pawh chu nikhaw hre lova a siam hnuin a bana la zai sen chu tihluihna hmangin a laksak lui ta tho a ni. Elijah-i a lo harh chhuah leh chuan a nu leh pa te chu an hliam tuar lovin an lo boral ve ve tawh a ni tih a hre ta a. A vawi hnihna atan fahrah a lo ni leh ta a, a nu leh pa te chu kuahin rilru na em emin a tap zawih zawih mai a ni. Hei Zeli erawh chu Elijah-i kut atanga la zai sen a laksak tawh vang chuan la zai sen a laksak tawh vang chuan nuam a tiin a lo inti thei em em thung a. Sophia-i hnen atanga a bana la zai sen a bun a laksak ve leh hunah phei chuan a phirpui a unaunu chu a tinung leh thei dawn a ni. Amaherawh chu Hazel-i chuan Sophie chu a zawng hmu thei ta reng reng lo mai a. Hun eng emaw chen a nghah hnuah pawh chuan Sophie awmna chu a hre chhuak thei ta reng reng lo va. Chu chuan a ti thin urin Elijah hnen atanga la zai sen a laksak pawh chu a paih tau ta sawk sawk mai a ni. Chutih lai chuan Sophie chuan a ban bun atang chuan a unaunu Eliza-i awmna chin tur te a hriat theih tawh miah loh avang chuan a lo mang angin a lo buai ru ve em em a. Amaherawh chu engti kawng zawng pawhin a unaunu Eliza-i zawn hmuh chu a thil tum ber a la ni reng tho a ni. Sophie chu a naupan tet atanga lam nuam ti em em mai leh lam thiam tak nih tum tlat reng thin a ni a. Chuvangin, a lo puitlin ve hnuah chuan lam intihsiakna hmunah te a tel ve fo thin a. Chutianga in atanga a kal chhuah chang te chuan a nu leh pa chuan an lo ngaihtuah thin hle a ni. Chutih lai chuan Eli zai ve thung chu a kuta la zai chen a bun a hlo tawh vang leh a nu leh pa te a chan leh tak avang chuan hreawm a tiin a lo lungngai em em a. Hetiang te chuan engtin nge maw ka unaunu Sophia-i ka zawn hmuh theih tak ang le tiin lungngai takin a inngaihtuah a. A dinhmun atang chuan duhthlan tur dang engmah a neih chuan loh avang leh A unaunu Sophie nena an inhmuh leh theih dan tur kawng awm chhun nia a ngaih avangin an naupan laia an chenna fahrah enkawlna hmunah chuan a kir leh ta ngawt mai a ni. Hun rei tak a unaunu Elijah chanchin a hriat tawh loh avang chuan Sophie chu a awm hle hle thei tawh lo va. Chuvangin, a unaunu Eliza i zawng tur chuan an in atang chuan a kal chhuak ta a ni. A unaunu chu zawn hmuh ngei tumin hmun tinrengah a kal kual a. Hun eng emaw chen a vah kual a vah kual hnuah chuan a tawp a tawpah chuan fahrah enkawlna in chu a thleng ta a. An unau chuan hun rei tak awm hrang tawh mah se la, an lo la inhai reng reng lo mai hi a lo ni a. An pahniha an han inhmuh ve leh chuan hlim takin an inkuah nghal chuk chuk mai a ni. Sophie chuan hlim em em mai hian, Eliza, a tawp a tawpah chuan ka zawng hmu ta che lawm, a han ti a. Eliza chuan dawithiam sual tak mai Hazel-in a ban bun sen a laksak thu leh a nu leh pa te a tihhlumsak thu te chu Sophie hnenah chuan lungchhe takin a han sawi ve a. Sophie chuan, Lungngai mah ta che, keiman ka tanpui dawn che lawm. I ban bun sen chu, chu dawithiam sual tak mai hnen atang chuan ka lak let sak ngei ngei ang che, tiin a lo hnem a. Tichuan, amah chu Elijah angin a inchei danglam a, Elijah pawh chu amah angin a chei danglam ve bawk a. Tunah chuan kan inah ka nu leh pa te hnenah lo va awm rih la, chuan kei pawh ka inpeih hunah ka lo kir ve leh dawn nia. Hlim takin kan la awm dun leh ngei ang tiin Elijah hnenah chuan a sawi a. Tichuan dawithiam Hazel-i zawng tur chuan a kal ta a ni. Elijah pawh chu a unaunu Sophia-i fa atana la tute Sophia-i nu leh pa te chenna inah chuan a kal ta a. Sophia-i nu leh pa te chuan Sophia-i a ni lova ni tih reng reng an lo hre lova, duat leh hmangaih em emin an lo enkawl a. Chutiang taka hmangaihna leh duhsakna dawnga ei tur tuihnai chitin reng mai te a han ei ve takah chuan Elijah chuan nuam a tiin a hlim em em a. A unaunu Sophie awm lo hlan chuan Sophie ang chuan awmin a nu leh pa te chu duat tak leh hmangaih takin a lo enkawl sak ve bawk a ni. Chutih lai chuan Sophie ve thung chu Hazel-i hnen atanga Eliza-i la zaisen chu lakir leh tumin Hazel-i chu hmuh tumin a inah chuan a va kal a. Reiloteah chuan Hazel-i chu a hmaah chuan lo inlanin, I la zaisen kha inbumna mai mai a ni e, tiin thinrim takin Sophie hnenah chuan a rawn sawi a. Chutia Hazel-i'n Elijah-i anga a lo biak avang chuan Hazel-i chuan Sophia-i a ni zawk a ni tih chu a hre lo tak tak anga Sophia-i chuan a ngai a. Chuvangin Hazel-i hmaah chuan a unaunu Elijah-i ang chuan lem a chang chhunzawm ta zel a. Hazel-i hmaah chuan ngaihdam a dil ta a. Khawngaih takin min ngaidam hram ang che. Ka nunna hi min zuah sak a, ka la zai sen kha min pek let leh i tiam a nih chuan ka unaunu Sophia-i chu helai hmunah hian i tan ka rawn hruai dawn nia tiin a sawi ta a. Hazel-i chuan, Engtin nge i thusawi chu ka rin nghal ngawt thei ang? I rintlak ngei a ni tih i finfiah hmasak phawt a ngai a ni a lo ti a. Sophie chuan, Engtin nge ka finfiah anga? tiin a lo zawt vat a. Hazel-i chuan, Khalaia ka unaunu, ka phirpui kha i lo enkawl tur a ni, tiin a sawi ta a. Sophie chuan Hazel-in a kawhna lam chu a va pan ta a. Kuang chhunga Hazel-i unaunu, nunna reng reng nei tawh lo tih hriat tak mai lo mu chu a zuk hmu ta a. Elijah zawk chu ni se, chutia mithi hmel a han hmuh veleh chuan hlau leh thla barin a tlan chhe ngei dawn a. Mahse, Sophia-i erawh chu chi ai miah lovin kuang bulah chuan a han ding a. Hazel-i unaunu chu enkawl ni awm tak mai hian a han awm ta vel a. Mahse, a nihna takah chuan chutih lai chuan Hazel-in a unaunu Eliza-i la zai sen a ruksak chu a rukin a zawng char char thung a ni. Hazel-i chuan Sophie hnenah chuan, Awle, tunah chuan ka fiahna che chu i paltlang ta e. I thusawi te hi pawm tlak a ni tih leh ka hnenah hian dawt i sawi lo a ni tih hi tunah chuan ka ring thei tawh e, tiin a sawi ta a. Sophie chuan, Awle, ani chuan i tana hna ka thawh tak tak hmain vawiin chu chawlhna hun min pe thei angem? tiin Hazel-i chu a han zawt a. Chu a dilna chu Hazel-i chuan a lo remtih sak a. In atang chuan a kal chhuak ta a. Chu veleh chuan Sophie chuan a unaunu Eliza-i la zai sen bo chu inchhung velah chuan a zawng leh ta nghal char char a. Inchhung kilkawm tinreng te a zawn kual chiam hnuah chuan a tawp a tawpah chuan kuang bulah chuan la zai sen lo let reng mai chu a zuk hmu fuh ta hlauh mai a. Phur em emin la zai sen chu a la ta nghal a. A bana la zai sen leh chu la zai sen chu a han intawhtir veleh chuan la zai sen pahnih chu an lo eng chhuak leh ta a. Mahse, Sophia-in a hriat miah loh chu dawithiam Hazel-i chuan a lo enthla ru reng mai hi a lo ni a. Tunah chuan ka rinhlelhna chu a dik ngei a ni tih ka finfiah ta e. In sam rawng in inthlak thleng mai mai avang khan kei hian ka hai tak tak cheuhin i ring em maw ni le? tiin Sophie hnenah chuan a rawn sawi a. Sophie chu a dawi hmangin a bei zui ta nghal bawk a ni. Chutih lai chuan Sophia-i te in lamah ve thung chuan Sophia-i lam intihsiakna hmuna a tel thinna a an hotupa ber chuan thil pawimawh tak mai an huaihawtna ah lam turin Sophia-i chu a rawn sawm a. Hazel-i chuan Sophia-i nu leh pa te kalsan chu a duh loh avang leh a unaunu Sophia-i lam ang taka a lam thiam loh a hlauh avang chuan chu an sawmna chu a lo hnar a. Mahse, a nu chuan Sophia-in lam nuam a tih thin zia te a lo hriat ve vek avangin lamnaah chuan va tel ve turin a lo ti a. Tichuan, Elijah chu a unaunu Sophia-i anga lam tur chuan lamna hmunah chuan a kal ve ta a ni. Mipui tam tak hmaa a din chhuah vawi khatna a nih avang leh amah chu mi zakzum tak mai a nih vang chuan Elijah chu a zam em em a. Mahse, lamthiam ni chu an naupan tet atanga an unauva an thil chak em em a nih vang leh a unaunu Sophia-i tana chhuan tlak tak mai nih a duhna vang chuan zak chung chung chuan a lam chhuak ve ta a. Sophia-i a ni lo a ni tih chu tumah chuan an hre reng reng lo va, a lam thiam an ti em avang chuan hlim takin an lo chawi mawi a. Lam a zawh hnuah phei chuan mite chuan pangpar te lo pe khawmin nasa takin an rawn chawi mawi ta a ni. Chutianga mite hmaa a lam chhuah ve tak avang leh mite hnen atanga chawimawina nasa tak mai a dawn avang chuan Elijah chuan mahni inrintawkna a neih phah ve ta sawt a. Amaherawhchu chu a unaunu Sophia chuan harsatna nasa tak mai tawkin dinhmun hlauhawm takah a ding mek a ni tih chu hriat theihna a nei ta tlat mai a. Chuvangin lamna hmuna chawimawina a dawn zawng zawng te pawh chu kalsanin a unaunu Sophia-i zawng tur chuan a tlan chhuak ta dawr dawr mai a ni. Elijah chuan an in a pan nghal a, mahse inchhungah chuan Sophia-i a lo awm loh avang chuan a ngaih a tha lo zual telh telh a. Mahse, vanneihthlak takin Sophia-in a hnu an chhui theihna tur atana hnu hma a lo hnutchhia chu a hmu fuh ta a. Chu hnu chu a chhui ta nghal a. A tawpah chuan dawithiamnu Hazel-in a unaunu Sophia-i a thuhrukna dawithiamnu in chu a va chhui thleng ta a ni. Dawithiamnu Hazel-i in bul a thlen veleh chuan Elijah chu dawithiamnu inah chuan fimkhur tak leh thawmdim em emin a lut ru ta dan dan a. Mahse, bur hi a rap pial palh ta hlauh mai a. A thawm chu Hazel-i chuan lo hriain Elijah chu a rawn vei ve leh ta nghal a. An pahniha a rual a, a man kawp tak avang chuan a lawmin a inti thei em em a. Elijah leh Sophie chu an sam rawng ve ve te chu thlak sak leh nghalin anmahni nihna dik tak ve ve chuan a awm tir ta a. Tunah chuan in unauin ka man ta bawk cheu a, in sam rawng mai mai avang hian kei hian ka hai theh cheu in lo inring reng reng em ni? Mawl thlak leh lutuk mai, tiin an hnenah chuan a sawi a. Elijah leh Sophie chu hruiin a phuar bet ta tlat mai a ni. Chumi hnuah chuan amah chuan la zai sen pakhat zawk chu a banah chuan bunin pakhat zawk chu a unaunu kuang chhunga awm engmah hre tawh lo banah chuan a han buntir ve bawk a. Tichuan dawi a cham ta a. Reiloteah chuan a unaunu chu a lo tho chhuak ta a. Hazel-i chu a hlim em em a, Unaunu, tunah chuan i lo nung leh ta e tih pahin a unaunu chu a zuk kuah a. Mahse, chu lazai sen chuan a neitu dik tak te tan chauh tha takin hna a thawk thin hi a lo ni a. Hazel-i unaunu chu a lo harh chhuah hnu reiloteah chuan zombie-ah a rawn chang ta mai a. A unaunu Hazel-i chu a bei zui ta ni. Zombie chuan Elijah leh Sophia pawh chu beih tumin a pan ta hruau hruau mai a. Elijah leh Sophia chu an thei ang angin an lo tlan chhia a, mahse Zombie chuan a rawn nang ching lek lek tawh a. Chutih lai chuan vanneih thlak tak maiin an unau chuan an thil tih theihna an ngaihtuah chhuak ta a. An mitah ve ve chuan chiang takin an han in en ta a. Chu veleh chuan anmahni tang chuan thil tih theihna lo chhuakin awlsam tein zombie chu an hneh thei ta ni. Elijah chuan a unaunu Sophia hnenah chuan, Englai pawha min venhim reng thin avang leh keimah ka inrin tawk theihna tur atana min tanpui thin avang hian i chungah ka lawm tak zet a ni, tiin lawmthu a han sawi a. Sophia pawh chuan, Ka awm lo chhunga ka nu leh pa te tha taka i lo enkawl avangin kei pawh i chungah ka lawm hle mai, tiin Elijah hnenah chuan lawmthu a lo sawi ve bawk a. Tichuan an unau chuan in lam panin an haw dun ta a. Sophia chuan a nu leh pate hnenah chuan a unaunu Elijah chu a han inhmelhriat tir ve a. Sophia-i nu leh pate pawh chuan Elijah chu an fanu tana lak an lo duh leh ta a. Tichuan, an pali chuan chhungkua tak tak anga inhmangaih taka awmin hlim takin an cheng ho ta a ni.